Awle, member zahawm tak Pu Lalduhawma ka sawm e. Pu Speaker ka lawm e. Demand parukna revenue atang hian han tan ila. Hei chhim lamah sawnin Chapui te, More te, Laki te, Khawpaiah te sawn BRO in kawng an lai a, compensate ah hian nuai sarih chunglam hlir an pe a. Chutih lai chuan National Highway 54 Kawlchaw leh Tipa inkarah hian NHIDCL ten an lai a, a tira an compensation chan tur kha chu cheng nuaih thum atanga nuaih sarih niin kan hming pawh min sign tir hlawm a an ti a. Tunah hian a lo chhuak ta a, cheng singa atangin A tam berin nuai hnih leh singriat chauh an dawng ta a, an lungawi loh khawp mai a, Arbitrator hnena rawn sawi an tum a, Arbitrator office lah chu ta line a lo inkalh tlat mai si a, an pan theih pawh a ni lo va, tunah hian an inte thiat turin an hrilh tawh a, court a kal te pawh loh theih loh a nih chuan a ngai mai awm mang e te an ti a. Khatiang a nih chuan kawng laih kha a delay leng a tha dawn lo va, chuvang chuan kan Minister hian lo enfiah sak chak selangin tih kan ngen sak a. Tin, surveyor kan indaih loh zia kan sawi deuh theuh va, amaherawh chu hmanniah khan outsource theih a ni tih kha kan han hria a, outsource tur te kan neih hi chuan kan ziaawm deuh turah ngai ta ila a lawmawm ka ti a. Tin khulai Maungvual ram kan Ritrani te inhmun sorkarin a pekna khuan Farmers Union an din a, chhungkua 73 an awm a. Tichuan tunah khuan plan thar sorkarin a siam a, kawng thlur engemaw zatin a lai a, an kawng laih khuan an thlam te, an khang hu te, an balhla leh thil dang tam tak a tihchhiat sak ta a. A kan khang hu tal hi chu kan han lo zo ange mei thla thleng hian min nghak hram hram ro kan tih pawhin min nghak thei lo an ti a, an rilru an a ve khawp mai a. E, hetiang te hi chu warning han inpek deuh a, a in insasenga tur hun te pawh han pek ve awmah ka ngai a, tin a engemaw tia zangna dawmna te pawh ngaihtuah sak theih a nih chuan a tha hle turah kan ngai a, kan sawi sak a ni. Tin, Home Department-ah hian kan lut mai ang a. Nichinah khan Dampa bialtu mla zawm tak khanin case a ni lo ve kan thil hi a ti a, hei hi Lok Ayukta website a mi a ni a, a thupui hi List of Corrupt Cases in Mizoram Lok Ayukta tih a ni, cases a ti a ni, corruption cases. Tichuan, Cases registered tihah pawh hian 47 a inziak a, 42 na hi kan Chief Minister chhui tura an ngenna kha a lo ni ta a. Pu Speaker, case awm loin inquiry a awm thei lo va, chhui tura awm loin chhui theih a ni lo va, case a awm phawt anga inquiry a awm tur a ni. Chuvang chuan hei official tak pawhin case tih hi an hman avangin kan Chief Minister hian case a awrh a ni, an chhui mek a ni tih loh theih a niin ka hre lo va. Civil case te awm a, criminal case te awm a, hei hi criminal case a ni a, chuvang chuan ka sawi hi a dik ah kei chuan ka ngai a, tin kan dampa mla zawm tak kha a ban dawn leh a ngaihdam a dil dawn leh dawn loh lam kha chu ka sawipui phak ah ka ngai lo va, engpawh ni seng helaiah hian engang pawhin ro lo rel ila, pawn lamah keini ai thiam tam takin dan leh hrai te an hria a, an la rawn comment leh dawn a. Vawiinah hian social media kan helh hle in ka hria a, i ding lam ami te hian sawisel ngam chiah si lo helh deuh bawk si lai deuhin an awm niin ka hria a. Social media te hi a eng tak kha nge tha lo, eng tak kha nge dik lo a awm a nih chuan sawi fak te pawh that ka ring a, khin te pawh thei vek a. Helai general taka han sawi leh ngawt thin kha a tha ka ti lo va. Tichuan kan Dampa bial mla zawm tak hi a lawmthu ka hrilh duh a, mi hi a ngaisang ngang ni hian ka hria. Ka lawm ve hran pa reng reng a, chuvang chuanin mite vawrh lar a, a chungah hian lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Tin, ruling emaw te pawhin min ti deuh niin ka hria. Nia, kei chuanin a ban kher kha ka phut lo a nia. Kan hun kan hmang tlang ral tep tawh a, kan ti ho dial dial ang chu. Tin, ramri chungchangah hian kan hriat angin hmanni lawkah nikum November ni 17 ah meeting a awm a, tah chuan tih tur kan nei a. Hei kan ram chin a ni kan tih chhunga khaw awm zat te, a area zau zawng te, a mihring cheng engang hnam nge ni tih te leh information tul apiang lak khawm nan thla thum pek kan ni a. Pu Speaker, tun thla ni 17 khan thla thum chu a ral tawh a ni. Chuvang chuan kan hun lu tak kan khawh ral a, hemi bawhzui tura team an siam khan eng chen nge hna a thawh tak le tih hi vawiinah hian hriat a chak awm a, tin hun te kha a dil belh theih turah kan ngai a, e dil belh reng kha chu a mawi te pawh mawi loh chin a awm anga hna hi chak takin thawk ila a thain ka hria a, chuti ni lova A a nu leh a sorkar tur kut a dah tum ni awm fahran a tih khawthlai tum anga puh theih tura kan sorkar a awm hi a pawi ka ti a, an hmanhmawh seng ka duh a, an thlen chin te min an hrilh theih seng ka duh a. Tin, kan police te TAD leh DA bil tang hi kha zawhna chhanna ah khan vaibel chali leh nuaih 40 ngawt mai kha a la awm a. Tin, company ten police an mamawh a, kan pe a, an duty a. Company te hian an bill an pe tha lo ni te a sawi te pawh a awm a. Heng te pawh hi bill an pek that loh chuan kan chhuhsak thei mai lawm ni kan police te hi tih te kan zawt duh bawk a. Tin, kan Home Department atang hian Central lama bawhzui tur pawimawh tak tak a awmin ka hria a. Pakhatna chuan Mizo hlang Battalion Pu Amit Shah-na min tiam kha. Hei, kan member zawm tak Pu Sawian a zawt a, in bawh zui em, hma in la em a tia hmalakna a awm lo tia chhan a ni a. Mizo hlang battalion min tiamna na na engatinge kan sorkar hian a bawh zui loh le ka ti a ni. Chuvang chuan heng te chu a va ui awm ve, bawh zui ngei tur a ni dawn lawm ni. Tin, bawh zui ngai dang pahnih chu a pahnihna chuan UNDRIP 2007, Hemi Indigenous Rights kan tih UN in a resolution a pass tak kha hemi bawhzui hian kum 2019 May ni thumah Home Ministry ah lehkha kan theh lut tih a ni a, zawhna chhanna khawngaih takin a copy hi min pe thei seng ka duh a kan ngen a. Heta tang hian kan bawhzui ta lo reng reng em ni le? He thil hi a va reh ve. Lehkha theh luh kha kan duh tawk ta mai mi. A copy kan duh kherna pawh Pu Speaker, i kan lo van nei ve hlauh te nih chuan bawhzui kan duh a ni keini hian. Chuvang chuanin a copy te kha lo neih ve sa thlip thlep kha kan han duh a ni a. Tin, he indigenous issue hi kan boundary kan inchuhna atan pawh hianin hmanrua kan hman theih tur a ni ve tel tho tho a ni. Tin, a pathumna chuan Scheduled Tribes list siam that hei party tinin kan sawi theuh thin a, ka zawhna chhannaah khan hmalak mek a ni tih a nia, kum 2020 a ka zawhna kha a ni tawh a ni. Hma chu engtin nge kan lak mek, enge kan thlen tawh tih kha min han hrilh theih selang kan duh bawk a. Tin, PHE ah hian kan lut anga hei Pu Speaker, a changtu Minister hi kan zingah a upa ber a, Damlohna ten an tlak buak chungin vawiinah kan zingah taksa fit takin a rilru pawh la chak tha tak maiin a awm a, midang ten ka tawng lo ngai thiam sela a ni hi a chan department a hneh ber a ni lawm maw ni ka ti, kei a lo ngaih ve ah chuan zawhna reng reng te pawh a chhang tha em em vek mai a, chuvang chuan a zahawm ka ti a, lawmthu kan sawi a, tin a department te pawh an thawk tha tlang a ni tih a hriat a, department official te chungah pawh lawmthu kan sawi a. Pu Speaker, kan session apiang hian Serchhip Water Supply Scheme hi ka sawi ve ziah mai a. Kan Water Supply Scheme awm lai khi kum 26 a upa a ni tawh a, a expire tawh a ni. Kan ti tawk tawk a, chu chu a tharin a scheme lian zawk min tihsak teh u kan han in ti thin a. Kan Minister zawng tak hian, kan Deputy CM hian Special Assistance hnuai atanga tih turin proposal pawh a siam a, planning lamah a tlang ta lo niin kan lo hria pawi kan ti khawp mai a ni. Amaherawhchu tunah hian khawl thar min tihsak mek a, chu kan khawl thar tur chu ni 23 zan khan Pune atangin an rawn despatch a. Hei tunah hian vawiinah hian khawi lai tak nge an thlen hriat kan tum a, ka hre mai thei rih lo va. Chu chu ni 12 vel kalkawngah rawn thang tur a ngaih a ni a, nileng zan khuain fit ta char char sila ni hnih ni thumah chuan fit zo thei tur a ngaih a ni a. March chawlh chawlkar hnihna khi chuan hawn thei tur a ngaih a ni a. An fit chhunga Serchhip khawpuiin tui kan nghei lohna turin diesel-a operate theihna turin diesel tam tawk tunah khian stock sa kan nei tawh bawk a, kan lawm khawp a ni. Kan Minister zawm tak nen hian a ho ngei hianin hei hi an commission theih ni se a lawmawm leh zualin ka ring a ni. Tin, NHIDCL kawng laih sawmi Mara area Maubawk tlangdungah sawn pipe tam tak an ti chhia a. NHIDCL hian PHE hnenah hian an tihchhiat man pawisa an pe tawh niin an sawi a. Amaherawh chu tun thlengin repair a la ni lova, mipui an mang ang hle mai a, hei min lo ensak hma seng ka duh a. Tin, Sai khawthlirah khuan an intek tuin emaw siam a, an khua lut miah loin contractor kha Mamit atangin an khaw lut loin a kal thei a. An lo siam zo a, a video te min rawn thawn a, a chhe em em mai ni. A contractor hming pawh an sawi duh bawk si lova, hei hi min lo en sak sila action te pawh lak a thain ka hria, an VC te leh Watson te pawhin an hre lo reng reng a ni. Chutianga an zuk tih chu a nih avangin a tha lo hlein ka hria a ni. Tin, Personnel and Administrative Reform-ah han lut ta ila, Wine up na lama min rawn chhan atana kan duh chu hei hna nget lo kan tih MR te, contract te leh provisional employees kan han tih ho te hi an rawih hun chhung a lo tawp hian a tam tak hi chu rawih nawn an ni thin a. Rawih nawn an nih khan appointment thar khan pe tawh chuang si lova. Tichuan seniority kha khawi atang nge an chhiar tak ang? A tira an rawih tan tir atang khan an chhiar sak ang em? Tin, regularization scheme ah hian khang ho kha huap veng em tih hi min rawn sawifiah sak selang ka duh a. I rawih nawn an ni a, appointment lehkha an dawng thar tawh chuang si lo a, chulaiah chuan ngaihthat lohna a awm a ni. Tin, CSS employees dinhmun pawh hi a zirchiangtu tur study group kha din a ni tawh a, 2021 August ni 16 a din kha a ni tawh a, ka hriat sual loh chuan an report pawh hian theh lut tawh a, cabinet a thleng tawh mai thei a ni. Chu chu tunah hian engangin nge heng CSS employees te hi study group ina a recommendation ang hian hma lak tum a ni em tih kha kan zawt duh bawk a ni. A tawpna berah chuan UDNPA ah hian kan lut ang a. Hei Aizawl City Centre saw New Market kan tih kha tah hian Association 19 an awm a, member hi 1103 a vela eizawng te nen hian 2000 chuang in ei an zawng a, chawhmeh zuar ringawt pawh hi chhungkaw 200 chuang an ni a. Thiah tur a nih avangin 2019 Christmas thleng khan awm phal sak an ni a. Tichuan July 2020 ah thiahna order a chhuak a, April 2021 ah thiah zawh a ni ta a. Thiah hnuah engmah hnah thawh a ni leh si lo va. Tichuan a sirah buk te an sa an inzuar leh a, an inthut chhawk a, kar khatah vawi khat chauh te an thu thei a, fee te pawh khawn leh tho kha a ni a. Chutiang chuan a awm a, tunah sawn saw hma saw chu han lak a ni a, engtikah nge hei hi tender hi chhuah a nih tih hi ka hre duh deuh a. A chhan chu ni kum kum December thla te pawh khan NMSSJGA SJA ho. Association hotute pawhin Minister hnenah tender chhuah thuai thuai turin an hrilan leng an ngen tih te kan hmu a. Chuvang chuan thiah ni tawh bawk si, hnawh bo ni tawh bawk si, tender pawh chhuah leh tawh mang si lo a rei deuh mai an tla hi enge ni aw ka ti a. Tin, Covid lai a ni a, Khulmi Annexe-ah te pawh leivung pai a ngai dawn a, engkim kha DPR-ah khan chhut tel awm a ni a. Amaherawh chu chutiang khatiang chu a ni a, a delay ta tih te kha hmasa lama kan inchhanna Commerce and Industry Minister-i min chhanna kha a ni a. Heng zawng zawng hi chu DPR-ah hian an bilh tel thin en lawm ni kan ti a ni. Tin, PMAY Urban-ah hian ka bialah khian insakna dawng miah si lo. Central atanga lawmpuina lehkha hei ka nei thluah mai a, hetiang hi an dawng ringawt mai a. Hei hi enge ni awmzia? PMAY Awards 2019 tih te a ni hlawm a, hei hi min han hrilhsak selangin ka duh a. A tawpna berah chuan Aizawl Master Plan 2030 kha a awm a. Sum tam tak sengin he Master Plan hi siam a ni a, hei kan hlamchhiah ta em ni? Tuna Aizawl City Plan thar kan han siamah hian hei kan ring ta lo nge? Hemi hi kan best chho zel a kan kal zel ta tih hi JNNURM hnuai tih kha nia kha kha tawp ta si a. Tunah chuan hei source of funding hran hnuai atang kalpui a ni leh ta a. A hmasa kha sum tam tak lo sen tawhna kha kan hlamchhiah ta mai nge khami kha kan update chho zel tih te pawh kan zawt tel duh bawk a ni e. Ka lawm e.